ni khat chu nu lavalai deuh mai hi an in pon lama chuan a chuaka anin kot maya chuan putar pathum an mel en mai po in an rila tramin an chaw hle ti hriat ngoi ngoi mai hi awa mu a an ma ni chu a mel hriat ngai po an ni hau lova chu nu chuan tu tenge in ni chu ka hre hau lo na chewa ma se lo lut ula in chung lama ei tur engemaw ka lo peang cheu kha in rila tram mel hlom hle si a ati a ma se chung putar te chuan i pasal ina omem an ti a ani chuan om lo ti ina changa putar te chuan ani chuan kan lo lut theilowang an ti a an lut tu talova chunu chuan a pasal lo ho vele a putar mu te chung chang chu a lo hril thuaya a pasal chuan anupui nena chuan vakalla ron lu tir ta che hei ina chuan ka om to a engma lau thona tur a om lo ve ti in a hrila chunu chu putar te nena chuan a vakal le ta a pasal po ina a om to thu hrilpa chuan an ina lu tur chuan a som le ta a ma se chung putar te zinga pakhat chuan kan vai chuan kan lokal theilowang khoi ina ma kan pathum hian arualin kan lut thei ngai lo alo ti a anupui chuan makti takin engwangin ngei no lu theilowang ka pasal po ina a om to a in lo lu po arem ti thlapa kan rualin zanria in ron kil veang chu atia anjinga pakhat chuan kei hi hausakna kani a atia akut zung tang chuan a thian te chu kokin pakhat hi lotlin na ani a pakhat le hi mangai na ani i pasal hena chuan vakal le tala kanjinga pakhat hi in mi khuala ta na in du ber ron thlang ula ti chuan chu in ina chuan zanria kil turin alo kalang ati a chunu chu a pasal hena chuan avakir le ta a thilom dan chu avar le ta a pasal chuan e heu chutia an pathuma an ron lu rual theilova pakhat ber kan thlanangai siani chuan hausakna hi thangila kanin chung chu sumtin rengin a khat mai don ti na ani a thaviau long mo ati a ma se an nu chuan alo du hau lo maya nilove lotlin na hi som zo kang u ti in alo nial ve boka chutia anin biak na chu an fanu chuan alo ngai tharu ve kiau maya anu le pa te in nial mek ne na chuan thuron awa pe a engwangin nge mangai na hi kan som lowang ni ani alo lu tani chuan he kanin chung te tak te le kan chung kwa hi mangai na in a khatanga chu a thazok dona sin ati tarewa chumi te nu pa chuan an fanu thuron chu pomin an nu chu pona awa chuak le ta a injinga hian tu ber nge mangai na awati a mangai na chu alo chuaka chunu chuan nang hi zanina kan ina zanria kil tur chuan kan som che ani mikhwal telaka that kan chua ve theina chun angte dong turin kan zanria minron kil pui ve ta che ti ina soma mangai na chuan na zuya a hnunga chuan lotlin na le hausakna te chuan an ron zui ve a chunu chuan makti tak hian enga tinge mangai na chau ka som sia in pani hian in ron zui le si ati a an pathum zinga pakhat chuan kan pathum zinga hian hausakna emo lotlin na emo hi chu som ula kan vai hian kan lo lut theilawang a then pona kanom thin ma se mangai na hi ama saberani chuan kan vain kan lut theya khoya po kalse kan zui zel thin ani ti in asoya he thon thu hi ana entir chu he khovel khoi muna po mangai na omna pianga chuan hausakna le lotlin na in azui nge thin ani ti hi ani